Jasmine ziaktu riata varte kumsang hile som pathum meitha ania lunglei lama kapi lungphun na kan kaldona kanu hi in zaizo hlimti ila thakhat don chu in lama kanin enkol ve to a nadang la thok theiri lo ma se in chunga secret khi chu akhoi ve to tilo tura kan ti po hian ol reng ringot chu kaning to e mai ati ve thlat thina a chol lak la zo lo ma se lunglei lama ero chuan kan unaw pathuma kal turin minti a ani motor ala chuangam silova in lama chuan ngai tu om kani to hleinem in tet laya lungleya in ombak aizol kan phei nuwa hian in lakal le lova arem chan lai hian vakal ro ati a ama achat to ema wangin nithum lek cham turin kan unaw chuan kan taxi ina kan kalta a Thursday ani a kan rualin kapute pahni an kalve bok ka uchia hi mi pani in anin taxi akhala kan upaber hi meichia ani thung chonudar thum le chan ve bor vela lunglei zo bok chu kan thlenga alo danglam ve to hle mai lungleya kan omlai khan kumthum vel lek nima ila kala sheveria ruaya motor karu idewa wangin kan thleng chu ka thu hle a kanung chang a thakop mai kan thlen chuan then rual tha an lo chuang kaya kan unaw le kapute nen chuan min lo lom thiam hle kapute hi mundanga thlengin ka ute pahni po somtu an neya wangin mundanga an thleng ve a keima in kapite ina chuan ka thlengani kanu unaw fate kanaute pahni anom boka anni pahni hi kan bula omin school an kalvereng to thin chian tia soitur kanei lem lova ahminga melfiat te chang anni mai kanaute hi meichia ve ni in alian zok sang te hi kumsari ani a ate zok arini hi kumliani arini chuan min ngaina ema kanin omdeu chot hi ani mai zana po kabula ariak mai chin kan thlen tu zirtop ni a chuan kapi lungphun na lama chuan kan sukta a kapi te in hi veng thlang lama omani an in kan thlen don chuan tleirol le rol tharte an lo om cheu maya amhinga ai zola tanga pheive tana fam chu min lo mudu hle a chung zinga chuan kamit lave teu mai a oma ani point min endu in kan mit ain tong le chat thin lungphun program te kan zo chuan kan chole fata ka u te po an khenna kir le in ke po kapi te in lam chu kapan le ta a kapi te unaw hi an thatnem ve he a kan ruala telve kapu te pahni po an unaw zinga mi anni an unaw zinga meche pakhat poral ta chumi lungphun na chu ani in kaluta kain thak fel nu chuan tv ka en mai maya chu ti lai chuan meche pahni hi an ron luta ni chin loka kamit lave te tu le achian nu hi an lo ni a kalai lek an ron thua kanin belok lo kanu teite kapite honen anin pia an huwa chuan kanin be chho ve a an felin an tong du ve phian kanin koma chanchin kanin riat po nu chuan kamit lave em tu zok chu ramtei kan chung te tho kakazen lek aloni a star arem talo achian nuero chu aming ka shelo atu kinrin nia chuan lungpui zolama kan chowa heta po hian lungphun chim tur thowa chho kan ni kan chungte kapi tur tho ani a ma se kanin chunda ne ro chu tlem chuan a hlave deu in hlat lutukero kan ni chuang lo ani zona lungphun an ruam han na chan chu khual khuwa omtele lamhla omte tan veiwana buai thak thina wangin ani zona lungphun tamai hi anni kan han khen chu inalen lowa wangin pona kan thua anu loka chuan kakazen ramte te chuan thingpui an lo sema starem to lo ma se kazen ti hriat ma a mitfuk na lo ni to awangin ramte nen chuan kan mit ain tong fu le chat thin hun kan man zo chuan a then thlan mual lama kapi thana an kala ka u te po kanute te in lama an kala ke yero ramte te ina kaleng thung
apa hi keini pon pamuana kan ti ve mai thina truck full lot khala ai zol lama alo kal changin kan ina alo thleng thin chumi tum chuan ramte chu pamuana fanuani ti ka hrewe chia chonhulam ani a kanute te ina kala kallo wangin tlove kadua ramte chuan thui vak lo min tha a kanute te hi kongpui bul maya an oma in maldin ni in an bula then om hnai vai an lo boka mani poin bona tur a lo nau pang ho tan e tur le sakte ang kati a kongpui thlen ma deu dora chuan kaluta chu dor chu nutling pakhat le tlerol te pakhat hian an lo nga ka tlerol zok chuan engei du ti in min lo chiaw aw fata min en ngun hle ke poin aruk tak chuan ka en ngun a mel thareu ema mel tha hi chu mu an lo nuam ani hi mo ma se ka mel thangam manglo chu tlerol chuan ka du te min pek pa chuan ka van hungai lo che mi khualem ni ni aron ti a om bor la chu a moin a chele hoi hervel chu anu hnap maya a oringot po ngai zon thamani ke chuan lungphun na kal kan ni thu te zobok lama kapi te ina kan thlen thu te ka hrila poisa te kan in pek zo chuan ka chuak le maya kongpui ka thlen don chuan ka hoi let le a kong khara changin min lo enzui reng chu ni in khati lai boruwa khachu nuam ve takhiani kongpuya chuan chovin kanute te in chu ka thlenga afa te tana e tur ka le sak chu ka pe a naupang ho bok chu ke chuan ka chon chai le to atlai tak nu chuan zobok lampanin kan tlan le ta a dora lo om tlerol te chu karil ruwa a om renga kangai ngal nimain ka sia zanlama chuan lena tur ka hriat lo wangin kamumma le hle a mutmuna chuan ai zolama ka thian te ne kanin teksa chuti lai chuan number hriat lo watanga message ka ton chuan min bol atum ve hle a ma se anua in soin ka kazen ramteilek aloni kanin kom char chara kongpui chaka dor ngap tu tleitiri chu a hriat le hriat lo ka zota ani chuan alo hrengang mai jasmini ani don chu ati a ma se ka kazen chuan ale revania anti deu khera chutia rei tak kanin kom nu chuan kanin mangtha ve ta a sunday tu alo thlenga a then in khom turin an kala ke chuan ka u taxi chu kati faya in khom ban lama district park ate len kan tuma chumi pa chuan lungpui zo lama chole kan tuma ka phur khop mai jasmini mel mu chu ka chak to ani lungpui zol kan thlenga kanute te ina chuan kan kal hmasa a keiro ramtein lo leng ro atia wangin kanute te ina tang chuan ka chuaka ramte te ina chuan ka lenga ti tura omlo ema wangin kar te dengin kanin fianga karil ru abet faklo chuka dora bok chuan thil lei tura lule chu kadu awangin district park vel kan la tlo dona ti in ka chu asanta a dora chuan kaluta jasmini chu alo om ngeya min lo nui sen sena kadu min pe pa chuan kanin pele renga kanute te kan tloa ti in kanute te omna te chu ka hrila hanlen na le ro kangam chi alo thlahel hle ma ila kan voi ni mu na chau ani sia vande thap takin kan chua don chuan kalo thla angche ati ta hlawa anu chu avin ka chuak lok atia kanin zui chuak ta a konga chuan kan ti ti thamal mala in nel sa in kom ngei sa ang mai kan ni kanin ngai na ngal em ema chuti lai chuan ka uma ma chuan kan hnunga tangin min ron kova min ron le pel pa chuan anui suka ka ngei ru hle muang lo la o kan la len don kha atia in kal san le maya jasmine bula chuan ka uani thu te hrilin district park lo kan tum thu te chu ka hrila jasmine chuan zana lo leng ta che atia ke chuan kan taxi hi kala khal thiam lova ka ula in min hruai pe om si lo ka ti a angoi reng nakin dewa chuan ni naktuk lama lo leng la engtik nge ho in tung aron ti le a naktuka kan ho ang ka han ti chu a mel chu hriat thei khopa in thak dang lamin alung ngai mel hle a
a mela chuan khoharna lo lang chuakin ango irenga ke chuan ronzin vela katia nui sang chung chuan enge karon ti anga atia o min ron tlo venga kan ina I thenganga kati chuan aza tha ko me ti pa in anui le sen sena anui mel chu mu anuam tak setani anua chuan taktakin nakum lama kalaron zin ve ang atia ke chuan min lo tlo nge don nia kati ve a kong pui thleng min thla a ka kal liam don chuan ka le hoya jasmine chuan min lo la thlir sui ireng ka ban chu ka vaya ani po chuan aron violet ve a ka kal santa ani pa ka chuan kan lenga be sei a in alo chu ti te lualo chu lova nuam ka ti lem lo arukin ka khuwa chu a har em ema ka ngai tuana chu jasmine bula a tai sia ka ngai veng mai ani reipo kan omlo zobok lampan chuan kan tlan hole ta a ho konga chuan ka uma ma chuan te chu ingoi chu chu te moti line kha siat lo karin ilo thing chuak man rengelo atia ka chang lo midang po chuan min fiam ngal supa kanui suk ringot zanlama chuan atu ka homai tur kan ni awangin kamuhma le hle a chiante chu phone manga kom kualin kakazen ramtenen po chuan kanin koma apoi mober jasmine number kalodil lo kha mol kain ti hle a ramtela kadil ngam silo alera ti awang khan min du puidon lo ti ka sheboxi ramtenen kanin text line chuan number riat lo wachangin message ka dong le a jasmine aloni o chutiang huna chutiang thil ka tong chumo soifi athiam har mishing pakhat ni hi avan wom thin em ramte hena I number hi kadil ve ngota zak thelo min ti em aron ti a ke chuan I number dil na changche kalo shelo kha poi ka tilutuka hetia min ron bia hi kalom lutuk zo ka ti ve a e khai midang reply na chang po ka sheto lo jasmine nen chuan kanin bechar chara jasmine chuan ikal nu khan amak lutuk kangai ngal ringot chea naktu kai hodon phei chuan kanin muto om silova aron ti a engemo riat rengna turche hidu du min pela ati chuan ka bracelet ka pedon chenia ka ti a ani chuan kan ho tur a hu phur ziate min shila ke point karil ru chu phorin ka ngai thu te ama wanga ho ka phur lo thu te chu ka hril ve a zan rei tak thleng kanin text nu chuan kan hodona kong puya min lo chang turin ka ti a kanin mang tha ta a Monday ani a tuk chuanei khama chuan muang changin zobok chu kan chua santa kan ngui nge hlom mai lungpui zol kan thlenga kongpuya chuan jasmine chu aloding renga ka uma ma bula chuan dinglok o katia minmel ral pa chuan anui le suka achim om thei ngot mai ka chuka jasmine bula chuan ka pheya midangin min mu pha ka wang le min nga renga wang chuan aza mel hle a hoipo a hoi chuak ngam meu lo bracelet chu ka pe a ani chuan le khathle min pe a mela chuan a khua harin alungai ti chu alang chiang hle a lim takamin thla chu tum ve in anui sen sena ma se anui mela chuan kho harna alang si midangin min nga ve wangin reihan om thei kanisi lova mangtha o kanin bereng don nia ti in kanin thla liam ta ani motora kaluta kan tlan don chuan ka uma ma chuan cham hlendu kan omem ti in min lo fiam le ka ngei mange jasmine le khathle min pek chu in kan thlen nuwa chau ka ena athalak le thuziak tha min ti thu te min mu ti ra changa min du ngal thu te fel min ti zia thu te min ngai thu te alo zia ka le khathon le thalak chu ka da thata renga lung le ya changa kan ho nu hian jasmine nen chuan kanin texin kanin bereng zela kanin ngai dun hle thin Christmas lo mang phela ti in min som thina ma se thalai lama hroi tu ni chuan mo phurna kan nga ve wangin ka man thelo tur thu chuan ka chang mai thin kumsam hi le som pali kan chuang kaya
Mars thla kan thlenga trum khat chu just minute chuan ka text min reply thailo ka phone la in switch off in diesel boxi a ka zen ramte ka zota ka shelo ti in min chang boxi angai na ka shelo hle a ni tin zantina ka biak ka ngai em chin chutia zan khat thil thua ka be thelo tamai chu ka om thiam lovin ka ngai em a ka din text na te chu ka clear let le china ramte hena a chanchin ka zola in min shil du boxi lova ka shelo ti chawena min chang chin biak thelo le text thelo ani ta ka chuan ke point zoi soin ka theihil ve chana ka ngai na po anet ve ta zela kum top lama phe chuan ka theihil min der ti ila ria chua zau chang kaneya ma se ngai na eng ma kanei to lo chas thar te po kanei vele to boka karil ruwa a to me ulovani kumaliama kumsang hile som panga November tha kan thlen meu chuan zan khat chu a chan riat si lo hian kalung aleng ru riau maya tunge ka ngai la ka hre si lo ngai ber riat si lovin kalung aleng veng mayani thala chu alo eng vei phian bok nen leng chuak mai te ang ti in ka bai chuan ken hol chuak ta a lena tur le kalna tur kanei ran lo wangin karaun vel maya kan veng kon ka thleng chu kong sira hian me che pakhat lo thu reng hi ka mu a ka tlan pela ma se muang te in ka tlana thui po ka tlan lo ka dinga ka le hoya ama chawin a om si a abul vela la tuma an om si lova mi nga ani ta kin ti in ka nga krenga ma se mi nga nei mel apulova a thutna zon ka thlen chuan mami kha engi ti a nga inayem ni ka ti a aron hoi chuaka light enga a hmela lanta ka chuan ka hriat nu le mu to nu ang ria win ka ri a min chan mai lo wang chuan ka bike chu apia sir dewa sai tha in ka pan nai ta a ani chuan min lo en renga ke po chuan a hmel chu chik takin ka ena mu to na ka ne yani khoya nge ka mu to ang o tia ka ngai tu lai chuan tia ini tro aron ti tamaya ke chuan makti mel tak chuan oni e min sielo ka ti a alu abu hawa ka han en chianga aban abun bracelet chu ka mu to nu ni tlatin ka ri a ka hre chuak ta Jasmine ka ti a mak ka ti lu tuk chu awa mak ve tunang huna heta te ka ti le a ka mak ti mela mu chuan anui sen sena engtin nge heta dai engei ronti zana helaya le ngal engtin nge ilo phei awa mak ve ka ti le a anui sen chu top makin miron kwa thopa ka tong le turpo ka top chiang hle ka oma chuan be hle in ai nit feya angai na ka shelovin ka bangbo hle mai shelovin ka om top ringota anu dewa chuan ka ngai lu tuk chea ka ron zong che ni hi ka beidong manasin atia ai nit le feya chutia ka om ngenga a tra fe ta ka chuan ama ka ngai na le ka lo du ve thin namu hil to chu kai harin a oma Jasmine chu ka kualet ve ta vonga ka kualet chi ati chuan ama ayana sa chuan min kuang het sawa ke chuan Jasmine ama khle mai ka muthut chea ka riat mai lo chea wangin min ngai dam ro ka ti a tinge ire tak dai tinge ka number nei to lovem ni ti in alung che hle a ke chuan tiro solaya son ti in ka bai bula chuan ka huai pheya ka bai chung hengin Jasmine chu ka ma a dingin ka poma Jasmine nang malom re masa ka taxi chang du lova ka khol chela in switch off a in ti zela tinge biak lang thelova I om tak tai ka ngak reng che sin ti in ka zot let ngala ani chuan a phone ati bo thu te ka number ani tak lo wanga ramte ye dil thu le ramtein apek du lo thu te chu asoya I number kha kalo chin chi asi lo nen biak pole dan che ka shelovani ati a tinge nangma talin tun nuwa po min biak le itum mi alova ati zui ngala ke poin a chanchin ka ngai vena ramtei ka zo po ka sheloti chawa min chan chin dan te chu soin
ka ngai thin zia le kamang an thin zia te chu ka hril mol mola Jasmine nen chuan kanin kom char chara ka man hmolo ati awang chuan ka len kual puya kanin temin hmu pui vela tia hruai ka tum chuan ka zake a ka du lo ati tlata ka norli du tabik lova kanin hmutir lai ang mai khan kanin nelin kanin ngaina a kanin pole to viau mai veng ton tir ni danga po kalen fo thinna mun fian rial dewa chuan ka hruaya ka pom hle he a Jasmine chuan dor puya an thlen thu te voin chonulama aron zon ris thu te a hmu mai lo awanga a beidon zia tele mulova hole atum lo zia thu te chu asoi siam siama rin ai takin hun akal chaka Jasmine chuan ka pheito lo chuan ka chungten min ngai tu lu tukang atia ke chuan reilo te la omila hona turdang a om to chuang lova ka tha don chenia katia Jasmine chu kalam hoin ka kuai hera ka ngai thin lutuk chesin I ho ma in huleng o katia ani po chuan ke point ka ngai lutuk chelom ka ngai lutuk che hi om ngai na ka shelovani atia amit mengmo itak chuan min en renga amit menga lom nate hlim nate beisena omte chu anung sar mai hian ka sia ka in sum thelo ammuya chuan ka hmui chu chuk tu in duat takin ka fopa kanin thlahel dun boka kan am dun hle rengial kanin fo hnu chuan dor pui lama thla tur chuan kanin phur chuaka konglaka chuan eng fakma kan soilo kan hnunga pein min kuang het hle a katlan chak boka dor pui kan thlen don chuan khoila ya nge niang katia MC thlen ma traffic point a chuan khilaya khian tlan chhoro atia katlan chhove maya civil hospital lama chuan tlan turin mintia katlan zela civil hospital thlang kan thlen chuan ta khan ding ro a hnai to thova nangma tan po heta tang hian kual a olang atia kadinga kadin hnu po chuan min la ku renga min thlahlel ti ka hriat awang chuan kalom hle a reitok fang min kuan hnu chuan min kuan a kut chu thla in a chuk ta a ke chuan heta tang hian khoilam nge ipanang katia khilai lok khi ani mai ti in a thlen na chu a soi thadu lo ke chuan khilai ti ringot chu inom chungin ron len te po ka du dona katia ani chu angoi reng min en renga a ma a kanin thla dona a mel lungai le kho har mel chu apule a min kuale a ka zona po chu a chang chuang lo ke point ka zot zui to lova ka lo kualet ve a kanin pom vonga a hnuwa chuan tiro khoila ya nge in thlen na thleng ka lo thlang che katia ma se ani chuan kal toro ka lo en liamang che itlai lutukang atitaya ke chuan ka lo thlang che in thlen na po ka hredu alom katia ani chuan nakina ka hril don che nia a hnai to alom kal toro ka lo en liamang che atile a ka thu soi chu a oi don lo ti a hmela chuan alang reng mai ke chuan ani ka kalang katia abiang le lama chuan domin ka fop le tawong vonga reingial ka fo hnu chuan ka thla a ani ronlen I phallo waniang I thlen na po min hril du silova in ho ma in nangma talin min lo tlo don nia katia alu chu pu ngavin anui sen boka abianga chuan chukle zawin ka bike chu katinunga katlan ta a ka bike side plus atang chuan ka thlir zuya achelo kalam hoya ding char charin katlan liam thlengin min thlir zuya karil ruwa chuan a umle ngala ka ngai le ngal ni perin ka sia ma se ka hlim em thung si a in ka thlenga karuma lutin ka dairi kala chuaka kumsang hile sompanga November ni sompasari zana hian ka tongle ta ka fopa ka mangai Jasmine chu ka fopani ka hlima ama awangin ka hlimani ti in ka ziaka ka thom hno thlaka maite ka phi fai hnu chuan ka mu a kanin ton masak dante reilo te chunga kanin ngaina ta kanin thlak hlel dan tele zan in thlenga kalo la thlak hlel zia te chu ka ngai tuwa jing ka thova phone chula in biak mai katuma a number kani sa a bok chuan ka daila
switch off fain tile o kavahan mol tak a phone ti bo take a number tharla kadil mi alo le ngal avahan at thei ngai mo katiril ru a chun lama chuan kein khal chuaka zana ka thlana huna chuan kawa om renga ka bikero MC chaka parking a chuan ka park taya just minute chu ka mu hlau ta kin ti in kamit mei renga ma se apel mu tu re a omlo khoyange a thenang o tia ngai tu chung chuan ka bike park na lampanin ka chhole a ka hota a heminia tang hian amma a ka biak lang theilo le ka text lang theilo ang mai khan a thom chu are le maka a ho ma in min ron tloro ka ti khamo min ron tlo ve e mang chu ti in ka nga krain thla hia aliama maste po kan mang liam le to makkati in ka ngai hle a chu ti rual chuan alaka kathin arimbo a thlenna min sil du lova a ho ma a in mule kanin tiam boka ma se chungzong zong chu a fel vek kathin rima wang chuan a poilo min ngai lo tu chu ka ngai reng pe bik lo ti in kein se ruwa keima le keima kein hnem sop thin biak po thei ani lo wang le min ron tlo le tak lowa chuan apma angin keipo in ngai rengemo siat rengemo katum du bik lova a chan chin chu ka ngai tu zui du lovani hunaliama kumpo aliam nem to hle kumsang hi som pakua kan thlen meu chuan keipo na te nein ka buai ve to hle a kan chung kwa hi na thoka chuak vek thin kan ni awangin zobo ka kanau arini chu kan bula omin chumi pa chuan puan thrui te azir ve boka thum khat chu kanau arini nen chuan kan ti ti a sang hi som pathuma lungleya kan jin thu te ani chu alate thu te min ngai ema wanga kabula aria thin thu te ka hrila ani po chuan ala hriat ve de vi thu chu asoi ve kaka zen ramte chu a thatlo te zo tin karil ruwa chuan jasmine alo langa jasmine chu a hriat lo thu te ka zot phota a shemai lo doran nei thu te ka hrila kongpuya changa an in a hlat lo thu te ka hril hnu chuan e ka hrele si ti in isia emni ati zom ngala ke chuan kan ron jin khan kanin sheve manalom a fel reu phiana enge chanchin pasalte anei to em katia kanau chuan engma kanin kar thu sheve heklo le athidai to alom aron titamai makkatilu tuk chu athi to a awamak ve engtikin nge athi katia mindeng na kher mai ma se kanau hriata ero kain sum ram sama kanau chuan ari to mai sanghile sompanga November thla kha na dam lova aizolama anron ri fara aizolan ron pheya changa kar khat potling lo ni thumna vela ni in kasia ke point ka shemai lo lungpui zola kalen chovin auram tene kanin muwa chuta tang chuan asoi ka heve chawalom atia kabing deuh chuk in kasia kanau bula chuan engtikni chi in nge athi katia kanau chuan ni som pasari zan ti ila jinglam dar khat vela ni in kasia chuan aruang hi jinglama anron ho pui ngala atia ke chuan makkati hle a kanin huma saka changa kumaliam nuwa kanin hule dan thlengin karil ruwa chuan athar uai uaya nimin hun liam ta angmai ni in kasia chutia ka ngai tu lai chuan hriat chu azok kaneya ka tho thuta karuma lutin kathilda khomna box su phorin kadairi chu kala chuaka ka han keva kathil mu chu makkati ngei mai kanavin jasmine thi ni le thla min sil hun chu anhuwa kanin hule zana kadairia November ni som pasari sang hile som panga zana hian katong le ta tia kachin chi hun chi ani a kamur chuaya khamizan khan damlo chungin minlo tlo ti na emni ani theilo aizolan ron thena changa ahnu reilo te a aboralani chuan chuaka min ron zong thei turin achak tok to lowang thil omdan chu kaman thiam viaya civil thanga katha a khongei thlen kati in khilai loka khian ti in a thlenna dik takero asoi du lo kha ani a box chu hain mana kanin hu masaka
le khathon le athalak min pek kada that chu hai chuak le in athalak chu ka ena ahlim mel anui sen lai ka mu chuan ka hnuk aul tatlata Jasmine min la hrenga ni mo irau tha talin min la ron tlo si a kati a kamit tui chu athalaka chuan afara Jasmine ka thei hil thin che wangin min ngai dam ro o nangero chuan min la hreng si ti in Jasmine thalak chu ka oma chuan duat taka pomin kanau hriat hlau tak chuan ka tha puita a